he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani tuna kan Thawnthu ngaihthlak tur chu FELICIA le Pot Senno ti ani mala hian kun na thok mi re thei tak mai hi oma athi don hnaya a hriat avang chuan athil nei te chu a hmangai em a fapa le a fanu te hnena chuan sem adu ta a ti chuan an ni chu kova an hnena chuan inu hian kanin nei na bu pol khum le stool te hi a ron choma kein arpui bel sen no le silver zongbun ka in cheve taka kami khwal nu zom takin a kaldona min pek ka nei boka chunu chuan a kaldonin ka hnena mi tha takinia he zongbun hi bolo turin fingphur hlela heng pangpar sen no te po hi tuipek theinghil hau suang che I fanu ve thung chu ka tiam a che atluka hmel thai la mungai reng lo khopa hmel thai na lo nula ang FELICIA ti ni ko donia alo len huna chuan he silver zongbun le Pot Senno hi a ri theina hnem nan I lo pedonia ti in min hrila ka fanu du tak a pahnih hian lang che a bak zong te hi chu I una pain anei ve thungang atia Naupang pahnih te chu an lungai viawa an pa alo thi chuan an tapa ti chuan an pain alo hrilang chuan athil nei te chu anin sem ta a FELICIA chuan a una pa chuan a hmangai hle ni in a in hria ma se voi kha chu stula alo thu mu chuan a una pa chuan thin rim tak mai hian I zungbun le I Pot Senno khalala ma se ka bungrua te hi chu lo khoi to reng su kein chunga hi chuan engkim ani dan turang thlapa om hi ka du ania atia FELICIA zaidam tak mai chuan engma soilova ma se ngoi rangin a thova rilovin a tapa chuti lai ve thung chuan a u Bruno chu meibula nuam takin a thu dera ama hualvel chuan ama enkol tu te an local tel boka ama enkol tu bik nula paruk te chuan korfual chu an lo choi saka chunu chuan a bulami ban chu dom chung chuan a local zela chu tui khur bul an lo thlen chuan puan an zara a hnuai chuan sofa rakachak puan pha hi an da a dokan an huna chuan zanria tui hnai tak te chu rangkachak le silver thleng a te chuan an chopa an vela thing le thli le tuiri te chuan rimoi tak a chhuwa rei boka FELICIA chu chuti lai chuan thil phena birua hmunom ati em awang chuan chetna chang po a hrilova ma se reilo te chuan lalnu chuan kan bul thing phena son beram veng tunu a om ti ka hria kabula local tir te u atia ti chuan lalnu lampan chuan FELICIA chu hlau thong takin a lo chuaka hlau tak chung chuan moi hnai takin lalnu chu chibei buk nan an kuna abulami te chuan mak an lo ti hle maya lalnu chuan helai hmuna hian ngei lo ti renga kanau hmel tha ruk mang ho te hlau lo em ni ti in azota FELICIA chuan a kapi ke ang beram veng tur thei tak thilbo tur engma nei velo tan chuan ruk mang te chu ka hlau lo ve ti in alo changa chuta lalnu chuan nui sang chung hian chuti chu I Jerusalem lo ani mo ti in a han zota FELICIA chuan kara theilu tuka Pot Senno le silver zongbun ti lo chu khovela hian engma nei ka nei lo ve atile a lalnu chuan ma se thinlung chu I nei alom tu emaw in I thinlung chu du ta se engtin ngei soyang ti in azot le a FELICIA chuan thinlung hlote din hmun om ang chu ka hrelo ani kapi ma se thinlung tel lo chuan a dam thei lo ti an soite ka lo hria a chuwang chuan re thei hle maila thi tur lo ni ta ila chuan poi ka ti khopang atia lalnu chuan I thinlung I vong tha hi I ti dike nula mel tha ma se min han hrilte zanre ei to em ti in azo zoma FELICIA chuan lei lo kapi ka uin ei tur zong te chu a ei zo veka atia chuta lalnu chuan a thut ve na tur buat sei sak tura hrilin ama ngi chuan FELICIA thleng tura chuan ei tur tuin hai tak te chu da saka ma se FELICIA chuan chung zong chu mak atie ma wang chuan ril tram lampo angei to lova chuta lalnu chuan
tunang hun tlai to taka helai hmunei local chhan hi hriat ka du ani atia Felicia chuan kapi ka pot senno wa tui pek tur thal turin kalo kalani ti pa chuan anoken la tur chuan an kun hiama ma se lalnu entira tum lai chuan mak tak main rangka chaka lo changin lunglu lo bette nen chuan atle sep sep boka atui thal kha te chu rospa rim tui ber ai po a rim tui wang te chuan lalnu han mu tur po han mu tir po chu a hlau ta dewa chuti lai chuan lalnu chuan ita ni lom Felicia kala kha tui kha i pangpar sen no chu fa pero chuan ka hriat non tir le ang che ke ram hnuai lalnu hi i thian ka ni e atile a chuta lalnu chu nula chu lalnu ke bula chuan bokhupin athu soi ro pui takte wang chuan in ngai tlom takin lom thua shira kapi Hetah hian reilo te min lo hau lokla kavatlan hawanga ka pot senno chu kavalanga ka pedon chenia ikuta a om tluka tha mundang a om love atia lalnu chuan Felicia biang chulpa chuan kalta che Felicia Hetah hian i lo let le ma chu kalo ngak don chenia atia ti chuan Felicia chuan ano chu kenga apindana chuan atlan lut ta ma se akal bo hlan chuan a u Bruno chu apindana lo kalin a pot senno chu alo lak sak dei hi alo nia chumi ai chuan ji khlum hi alo da chu ji khlum van doi tak mai Felicia na mu chuan mak ati na lungai hle maya engtia hanti tur nge ti po a hriat lo wang chuan tuikhur lama chuan atlan let le a lalnu ma chuan awathin thia kapi Brunon ka pot senno chu minruk saka a ai a ji khlum lo da de mai sia pek tur che dang ka nei si lova he ka silver zung bun ti lo hi chu khongein ka lom zia ka en tir theina che hi lata che atia lalnu chuan ma se ka beram veng tu hmel tha izung bun hi kalak chuan i nei chhuna ni sia engma i nei don to lo sin alo tia Felicia chuan o kapi i thian ni na ka nei to chuan ka thalu tukang atia ti chuan lalnu chuan zung bun chu lain abun ta a coral to lai lir lung hlua che bok ni te ang mai var sakor parukin an hnuah chuan alona an tlan ta Felicia chuan an lan thei chung chu a thlir ranga an tlan liam hnu chuan ani po chu in lama a ho ve ta a ho pa chuan a thil ton mak le ro pui takte chu a ngei toilet ro rawa in avatlen chuan a pindana avalua ati hmasak ber chu ji khlum atuk vera tanga pai chhuwa chu ania ma se chu tia pai chhuwa chuan omak tak hian o tha ka ningot ta lo male aron ti tamaya Felicia chuan chu o chu khoi atanga lo ri chuak nge ti po a hrilova a chan po ji khlum te hi an tong ngai po ani si lova khwalo warvel a chuan Felicia chu a pot senno om lo wang chuan alungai hle maya ti chuan zong turin chuak ta a mu masak ber chu ji khlum van doi tak a pai chhuwa tak kha ania akea atlo lir pa chuan heta engei ti a chulova kapot senno wa khan ilowa om ngam jok ve atia ji khlum chuan kenson chu ni loila ipota chuan ka thuin ko om lo ka kal lowang ana chang po ka hre lo reng reng ani ti ishenge yang alo tia Felicia chuan ji khlum tong a hriat chuan a hlau lutuk chu a khur deuh dur dura chuta ji khlum chuan ka thian te bula min phun le du khopa i fel chuan i pot senno omna chu ka hrilang che i u Bruno khumbula thuru ka ni e ti in a hril chhun choma chu thu a hriat chuan Felicia chu alungai le zwala lak le dan tur a hre si lova ma se duat takin ji khlum chu a omna bok chuan a phun thale a phun zo chau tia chuan Bruno arpui chu ava hmuwa amanta a chuta arpui hnena chuan local te nang thil siam rap thla nu ka unaw pa swal takin ka chunga ngil nei lo taka min tiang hian ka tor tir ve don che ni atia arpui chuan khai min that su ke hi chu thuleng wak sang sang ka hria nia i thil hria du zong tur mak tak tak ka hril thei che nia mire thei tak in hlofa thinin a en kol che wangin a fanua in ngai suang che inu hi lalnu ni in fanu paruka nei to nelpa chuan vawin alal ramte ro chung theitu tur fapa a hrin sak lo chuan alu alak sak tur thu hrila
chuwang chuan lalnu in fanudang anih le taka chuan a hlau hle mai a unau nu fairy chu a fapa nena ama fa chu in thlengpui turin ati tarengot mai heti lai hian lalnu chu lalpa thu pekin kulsang taka hian kalkhum tlat ania chutia atan lai chuan rei tak fairy chu ngak ma sela alo lan thei tak silowa chuan a omna tang chuan tlan chhu atum ta tukver sang taka tang chuan hrui hmangin a wai thla a rualin anote po chu a hroi ve ngal boka riltam le chaw takin voti em chungin he in te hi alo thleng ta chuti lai chuan ke hi kutna thok tu nupui kani thina nurse thatak kani boka lalnu chuan nang hi ka en kol turamin pek pa chuan achunga vanduaina lo thleng zong song te chu min hrila ma se nang hi engtia omzel tur nge ni ti chu min hril ma chuan athi tamaya keila hi thuru vong thei reng lo mi kani sia kan then omte chu thil thleng chanchin te ka hril ta hloma ni kha chu numel tha le nal tak mai hi lo kala a hnena chuan ka thil hriat te chu ka hril ve boka ka hril zo ve le chuan a thil ti thena tiang chuan min han khoya arpuya ka chang ta ngala chu ka tong thei lu tuk top na chu ni ta ni kalungai hle maya chuti lai chu ka pasal chho bo lai nia ka chung eng thil nge thleng ti a hre tangai reng lo ani mun sang sanga te nas takin min zong thina a topa chuan tuya ka tla hlumemo ram sakolin ram hnuaya min ei to ate angai tangot maya nu pakhat ka soikha alo kal le a iming tur chu felicia ani tur thu te hrilin zungbun le pot senno a hnu chia chungte chu nangma lapek tur ani thu te a hrila chutia ina ala omlai chuan lalmitir mi somhni panga ngot mai nangma ron jong tu te chu an local ve boka rin hlel rol lovin nangma thattu tur che an nia chunu chuan engemaw hi a cham deuh no nawa chu vele chung mi ho chu zik hluman chang tangala nimina ituk vera tanga i pai chhuak kha anjinga pakhat chu ni kha engtinge khatianga a ron tong thei kha kala hrengai lo reng a tuama kha an na tong ngai lo renga ke takpo hi tun ti lova a main ka tong thei ngai lo reng atia arpui thil soite chulal fanu chuan mak ati em maya chuta zaidam takhian nurse ichunga thil thlengte wangin poi ka ti hle mai ti theinga tilang chuan ini dan pa ngai ko omtir le tur che hi nia ma se lungai mai lo la I thil min hril dan atangin karin dan chuan thil engemaw tak alo thlen thuai karing tuna takhi chuan engpo ni sela khovela a aya hmangai ka nei lo ka pot senno kha ka zona ngai ni atia heti lai hian bruno chuan felicia chuan pot chu apindana aronzon arin lo wang chuan ramlama lo chhuah bo lai takhi ania felicia chuan bruno lo om lo hlau chu lom omati kher mai chu wang chuan boina lova pot chu alak thei mai a beisei ma se bruno pindan a han lut chi mai chu sazu si pai ho rap thak tak te a mutamaya chung sazu te chuan bu pol khum chu an lo venga felicia in avapan nei vele chuan an lo zuana rap thak takin an lo se an lo ham boka felicia chuan rap lut toka atlan chuak nok chuti pa chuan kadu taksen no khatiang rap thla lu tuk ho bula khan engting hei om thei atia chuta nova atui thal kha a hre chuak thuta engemaw magic powder te alo on mel beisein la tur chuan tlan vata chung sazu rap thlak tak om khoma chuan ava the ta relo te chungin an mei emaw an hmuihmul tak nial po hmu tur om to lo an kein a hroi thei to ka chakin an kwalama chuan an tlan bo ta vek ani chu ti chuan felicia chuan a pot senno chu ala thei ta an enchian chuan tuimamo awangin alo thi tre phian a hmuwa man hmo takin anova tui a the bang te chu a petangala azuk kun hniama arim tui takte a hnim lai chuan a hna kar vel tang ni om tak hian ozoi tak hian felicia duom atopa hlim taka pangpar te puin an hmangei zia chele imoina awanga an lom zia te ka hril theina che ni lo thlengta a ron tia nelfanu chuan thilmak tak ziklum tong te arpui te le apar sen no te lo tong thei tak pa ka sazu sipai a hmu te wang chuan an ngei to khoma adang ta sopa ni khoshelovin atluta chuti lai tak chuan bruno chu lo luta
pawn hmun sataka a hna thawna chuan a thin chiahna te a ti dang lam chuang lo Felicia in a pindan atanga Pot Senno te alo la ni ti a hmu phei chuan a thin a rim lutuk chu akala Felicia chu pawna huana chuan a hnuk chhuaka pawn huana chuan a hnuk chhuaka kawngkhar chu a khar khum ta mak mai a Felicia chu pawn boruak thiang tak chuan a ti hara amit mawi tak chu ron meng chhuaka chuta a hma chuan thing hmun lalnu lo ding rang chu hmuta alo nalh le hle mai a Felicia hnena chuan I unau pa hi aswal hle mai pawn a da lai che kha kalo hmuwa ka hrem mai dawn ni atia Felicia chuan nilove kapi achunga ka thinrim hle nem ti in a changa lalnu chuan ma se I unau pa lo ni talo se engti ngei soyang atile a Felicia chuan ka unau pa ni ka ringalom atile a lalnu chuan eng lal fanui ni ti kha ishelowem ni atia Felicia chuan kapi ni chin khan chu hril ka ni to ma se a chian na om lovin engting ne ka ren ngot theiang atia lalnu chuan du takle I tong dan atang chuan ka chiang ani in ngaitlom tak tura enkol chho ni mala lal fanu du takini ti hi ka chiang a sin khati ang mai maya an ti to lo nan che ka chan chuak thei che ni ati lai chuan tlangwal hmel tha em mai local chuan aron ti khailaka chu tlangwal chuan velvet coat hring ha in akong chu emerald lunglu hring rawng a chei kong hren a hreng boka alua chuan lalukhum senno a khum boka a khup pakhat a thing hiamin lalnu kut chu a fapa chuta lalnu chuan hlim tak men ka pink ka fapa du tak Felicia I tan puina avanga I din hmun ngaia Felicia I tan puina avanga I din hmun ngaia I lo le thei hi ka hmu hian ka van lom tak em ti in akwa chuta Felicia lam chu hoin lalfanu hmel tha arpuina hril zong chekha ka hreve ka sin ma se hriat lo chu Zephyrs inu hne na ka fapa wada tura ruat chuan kul sang tak inu ngak hlel taka lo thlir tu omna a wada talo chuan pangpar huana ada a chumi hnuah inu hril turin an thlok le ta a chuti lai chuan fairy pakhat ka in hnial pui hrep to chuan Pot Senno a hian alo thlak daya chutianga a thil ti dang tur chuan ti thei ka nei si lova ka thinrim zia chu I ngei to thiam meng chu a thil ti ngei om tak mai thlak le tur chu ka zong na samaya thlak le dan tur chu ka zong na samaya ma se ti ngei na om si lo lal fapa pink chu iseilen na hmun a ron ken chu ka ti thei chun chu ani ta mei sia I lo len huna a hmangei che ka beisei tangot mai ni yen kol na zara adin hmun ngaia alo omle ka beisei boka ti chuan hei I hmu ang le ka beisei ang ngei chuan ama ngei alo le ta silver zungbun min pek khan ama an doina chu a chetran ti a hriat theia chu wang chuan ka hmelma ti thei om chun chu sazu sipei te hmanga a ti hlau che kha ania chula chu a hlo cham ta boka tuna chuan ka Felicia du tak he silver zungbun chunga ka fapa hi pasalatana I nei du ni ngat chuan I hmalam hun chu hlimna hlir aniang ti a chiang ani ani hi I pasalatana nei I du tur khopin a hmel hi a tha I ti in I khongayem ti in azota Felicia chuan sendeu tron pa chung chuan kapi ingil ne na hian min hne hle mai kanu unau nui ni ti ka hria a I thil ti theina in min tu sipei te chu ziklum ma I chantir ti te ka hre boka min enkol tu po arpuya chuta I panupui ni tur khopa min da poimo bok nen chang mai lo cha ka om chan po hi engtin nge ka soifia theiang kadam chung zonga avoi khatnan mangai hanni nom zia tur hi ka ngei tua thiamin ka hre thiamin ka hria atia ani lal fapa thinlung chu min pe thengem lal fapa thinlung chu min pe thengem ti in han zota chu vela lal fapa chuan Felicia ku chu ron lak pa in lal fan nu duom ita ka ni reng tolom ma se rap thlak taka doi ka ni wang khan ka soi thei si lova chu ti ni lo sela ka hmangai zia che hi a hma dei khan ka hril tawng ngeng che alo tia chu chuan lal fanu chu atilom hle maya chuta lal nu chuan biram veng tur thei tak ang thom hno a hak chu angai thei talova ti chuan a thil ti theina tiang chuan
Felicia chu a khoi pa chuan I hmel thatna le idin hmun za om zia mel turin lovin thuamang che atia a soi zo rual chuan lel fanu cotton kor aya chuan kormoi ro pui em mai silk puana silver thui par lunghlu sena cheimoi chu lo hain asam dum moi taka chuan lel lukhum lunghlua cheilo omin lunghlu tang chuan puan var fi moi taka lo chuak boka abit meng fiat moi takle abiang tai tak mai nen chuan alan dan chu amoi em mai ni lel fapa po insum theilovin Felicia email a thatak setani min nga ti reng to lo turin ka nge na che min nei duangem atia lelnu chuan nui chungin tuna chuan a hnial che karing to lo tia chuti lai tak chuan Bruno chu na thok turin a in te atang chuan a lo chuaka Felicia ron mu chuan amu mange mo tia ma se Felicia chuan zaidam takin a lo kova lelnu hnena chuan khonge na lan tir turin a ngen boka lelnu chuan enga ichunga aswal em lai hian mo atia Felicia chuan kapi ka hlim lu tuka chu wang chuan midang zong te po hi hlim ve se ka du ni atia ti chuan lelnu chuan Felicia chu a fapa chu ti ni chuan ilom nan hemi sual Bruno tan hian enge kan ti the ang kan ente ang atia atiang thil thei chu an vaya chu in te cheve tak aya chuan lel in ro pui takalo ding ta a chunga te chuan ro ada khatlata ma se stool le bu pol khum te chu ala bo velova ara thei thinna te hriat chhuah tir thin tu turatan atini chuta lalnu chuan Bruno chu a khoile a nung changmoi hoi hom zaidam le ngil nei tak mia a thlak ta ti chuan Bruno chuan lalnu le lalfanu hnera chuan voisang tam tak lom thu a hrila a to beratan lalnu chuan arpui le ziklum te chu an ni dan pa ngai a chan le tir le feka an vai chuan hlim takin a kal san ta a lalfanu le lalfapa te chu an thei angarangin anin nei ta ti chuan hlim takin anom ta ni a top ta